leh pathian thu thianghlim ingai thla ila korin khomi te hne na tirko pola le khathon pakhat na bung som pani chang som hni le pasari thu chuti chuan nangni ho hi Krista Taksa chu in nia apeng te in ni theu boka efisi khomi te hne na tirko pola le khathon bunga chang som hni le pathum chiar le ila Krista chu ama ngei taksa chandam tu nia Kohhran Lu ani ang bawk hian pasal chu nupui lu ani si a pathian in a thu kan zatan mal som ro se le hei hripui lenga wangin kan in khom thei lova rong bol na zawh kan ei dan tu rem chang te kan zonga tun tuma hian Kohhran CHUNGCHANG zir ho tiang uti in thupui karon thangani hei Kohhran hi Hriat chian ahar viau ni in alanga Kohhran hret chiang viawa kan in hriat pawh hian kan lo hret chiang zawh tak tak thin lo ani chuwangin tukina hian Kohhran CHUNGCHANG kan zir ho ta na kan thang chuaka Kohhran hi pathian din ani a pathian ta ani a keini hi chu Kohhran ah chuan lalpan khongai na wangin min tel tir ve ani khovel hi pathian lo ani ti in korin thon khat bung thum chang kuwa kan hmuwa pathian thlawhma kan ni ti min hrila ti chuan pathianin a thlawhma ah chuan a thok tu tur mi a ko chuak thin ani Kohhran chu Isu Krista na tho chun zom tur te Krista chandam na chenchilh tha puang chuak tu ta na lalpan adina chuwangin Kohhran chuan pathian mi sun atom pui ani Kohhran chu pakhat ani a rin na pakhat baptisma pakhat Thlarau Thianghlim pakhat pek kan ni a chu tiang chu ani reng chungin jigranan pathianin Kohhran hi he khovela hian ada a setanan Kohhran ah khovel na ada thin alo tiang hian Kohhran hmel hia tunlai khovela Kohhran hian Kohhran hmel tak tak hi aput tharzel apoimo em ani ti kan hriat masak kadu ani Kohhran hi om zia toite kan soi to a chiang zokin soidon ta ila Kohhran kan an ti hi Greek tong ecclesia tia changala kani a ecclesia chu kalio ti ko ti le ekalio ko chuak ti thungmal pani belbomina asiam ani a ti chuan ecclesia ti chu mi pui ko khom emo mi pui kal khom emo soina aloni ta ani thuthung lui kan en chuan he ecclesia kan ti hi trong kam chin hi in asoya pakhat na chu khahal ti ani khahal ti trong kam hi thuthung lui a hian voi za som ni pathum malanga thuthung thara hian khahal ti hi ecclesia ti in voi som sari pathum le lin ani a synagogue ti hian voi som thum le panga le lin ani pakhat le chu eda ti ani a hebrai trong thowani chumi omzia chu pathian thuthung keng nam hei hian akok deuh hleka pathianin athan ako khom athuthung keng nam aiin tir deuh hleka hei hian Israel pathian nam than te atin zon ta deuh hleka ni ti chuan khahal kan ti le eda kan ti hian mi pui pung khom akoka aman na tam zo ka chuan Israel mi pui pung khom ti te pathian mi te pung khom ti te ani kemin danglam na ani hleka soyang khan Kohhran kan ti chu pathian nam than Israel tharte pung khom soina thuthung thara chuan alo ni ta a pathian ta na serhran ami te ni tura pathianin khovela ta a ko chuate alo ni ta ani ti chuan thuthung thara hian Kohhran ni na le ziarang bultum tu chu pathian ania wangin thuthung thar lama Kohhran soina lali so le tirko pola ten ecclesia tian soi hian keini ho hi Israel thar chu kan ni a keini ho hi Krista kal tlangalal pan na ko chuate chu kan ni a keini ho hi lali suwa mission chunzom tur le
ram tinakala nam tinami te zirtira siam tura lalpan ako te chu kan ni a pathian ram zawh na tura thok tura pathianin ako chua te kan ni a ke ni ho hi Krista Kohhran Taksa lalpa san pual te kan ni ti thu thung thar kan en chuan chiang takin alo lang ta ani ti chuan Kohhran chu chan mu mal tak nein pathian mi son tong pui turin Kohhran chu din alo ni a adin tu hian tum mu mal tak nein chan mu mal tak nein adin ani ti kan ngai khata a ti chuan Kohhran chu khaya nge aiin nga ti hi toy te in seile ta ila Peteran lali suan he na khanin Krista pathian nung fapa chu ini a han ti a ti chuan lali su khanin Peteran he na khan Peteran lali su hriat na asor sahi a hriat na rahi pathian ani ti kan mu a ti sa le thisen in a hriat tir chen ni lova kapa wanami na hriat tir chen ni zawk ti khan Peteran lali su hriat na hi ama hriat na le mi ten an hril ruk na tangin ani lo ti anem ngeta kapa wanami na hriat tir che ani zawk ti hian Peteran lali su a hriat na nar adik zia aron soi ani helai a hian mi ten lali su hi tuangin ngen lo hriat ti kha an soi berle an subject ani a bidang chungchang an soi lo lali su chungchang chi an soi ti chuan mi ten an mu dan ten soya Peteran pa atanga lali su hriat tir ani dan aron puang chuak ta ani mitam takin he ko lali suan helai a hian he lungpui chunga hian ka Kohhran karem chowanga mi the ka kul kong kharte chuan chu an ngam lowanga ti a hi Petera ti ten an soi fo thin Kohhran then khat chuan an rin dana po chu nghet takin an nei amai ro chu Kohhran a chu zan khat thil thu lali su voi thum zet phat san alali suan ken ben nu po alen denga anung tol na local san to lama kirle Petera khan he Kohhran hi aiin natani chuan a ngingang amaro chu pathian kan pathian a chu thuthung lui hunata samjia ga tele mun ranga lalpa chu pathian rin om mathuti ama ding nghet thin danglam ngai lo an ya wangin lalpa rin om zia le nge zia soina turata na lungpui te khinna na lo mang to thina lali suwa chu lungpui nghet ani a angi ngai lova nimina nen voina nen kum khuwa poin apa ngai reng don chuwang chuan hei hian a tilan chian em chu he Kohhran in nga na hi Petera ni lovin lali suwa ni ti chiang takin alo lang ani mi then khaten chu tiang chuan Petera hian ani lo ti thin Nimahsela ama Petera vekin thon khat bungli chabung ni changli ati hian min hrilani ama chu lungnung mi ring te du lo nge pathian ngaya ero chuan khan le hlu takani ama nena chuan lokalin nangni po lungnung te angin Thlarau lam in rem chavin inom Isu Krista zara pathian lom zong Thlarau lam in thoi na hlan turin pui Thianghlim ho in lo ni nan ti in chiang takin min thrila chu wangin ama Isu arem chauh Kohhran hi ni si chuan Kohhran in nga na foundation chu lali suani ti hi a chiang em ani ti chuan a dot le chuan Kohhran hian ti turan ya chu Kohhran a chuan ka tel ve do nem nge ming ka thal sianga Kohhran atang ka chuak don ti hi tun laya kan rama hemi chungchang hi soi atul hle mai Bible thu hi bob lokala kama ni ril fiadana kalpui chiam chianilo ti hi voina kan hriat atha Kohhran hi rui chil chian ni lova Kohhran hi that pui tur ani Kohhran hi lim pui tur ani Paul chuak nu pakhatin a hom cruciata athu soi ka chim ve a hriat ka du awangin Korinthon ni na bungruk chang som pasari thu hi a han chiara chu wangin an jinga ta lo chuak kula rangin omro u ati lai hen chiara Kohhran atanga chuak turin ma thu soi ngai thatu te anti tak chu eheu ke po hi ka ming ka thai se ve ngal mai dona manile hanti mai tur kop khan aoi oma angai no ma soi thiam si atui sia ka subject ka khana belem boxia mi hi an ne olem mani amai ro chu he thu tir ko pola na soi om zia hi kan hriat angai
Polan Korin Kohhran nena asayom zia hi het yang hiani Korin khual chu sum do namun sumleng wak tam namun nom chen namun nani a mi pathian ring tu te pathian nia pathian chi bai bukin biakina telma sela kar tluanin an nei zon na le Kohhran pon laman che tlat ma khan ring lo mi engma ti re lo te thianan siama anin pol thina pon lama khan Kohhran pon lama khan anek chuak thei lova Kohhran pon lama khan lali suan nei tu an ni na lang fiat thei lova chuwang chuan ring lo mi tenen rual lo takangong kol batin omdun su ti in asaya lelin thara chuan ring lo mi te thurual pui su ti in asaya ni ring lo mi tenen in thurual to lova lalpan Kohhran eklesia ni tura adin chauh an ya wangin aranga oma thianghlim nanun puya lalpa ta nei ser ranga khovela hian ama ring tu teng chuaka chutianga pathian ta na annun moi takalan chuatir tura afui na ani a Kohhran atanga ming thai chia chuatir tura fui na thu ani lo ti hi kan Hriat a pawimawh mani lali suan Kohhran angai pawimawh zia hi pui takani tirko te thil ti bungsom ni pani chang riat sawa kan chiar chuan Damaska khopuya Syria khopuya ring tu te zalen takin lalpa chi bayan buk ti Hriatin po tirko pola hian tirko ani main chung ring tu te chu an kut phuara ngai sa a tiduda turin kal atuma Nimahsela lali suan nanin to kha lali suan sola nangin engatinge miti duda ahanti a tirko pola khan ati duda kha I suan ni in a hello kal sual ho ni angai lalpa mingain pol ho tereu te Kohhran lo tiak tir kha ani a Nimahsela Kohhran ati duda kha lali suati duda na lo ni reng maya ti chuan tirko pola chuan lalpa tunge ini tin han changa lali suwa chuan Nazareti suwa eti duda hikani ahati khan tirko pola kha lali suwa anenai puang chuak nena khan laka khan a huai ngam to lova aiin surrender top mai engtinge sei kha lalpa enge katiang ati top mai chuta chuan lali suan ati tura hila thola Damaska khualu do thil zong iti turan rota piang an hilang che ahanti a lali suan hian pola alo man chuatak achar chuatak ain puan chuana pola hi ti tur kha khilvengal mai om karong bol to ro ti ve mai om lali suan ati tur khil turin Damaska khu aring lo tlem te Kohhran lalpa mingain pol ho eklesia ho kha han pan phot la ti turan khilapiang che chuti top mero tin lali suan tirko pola hi arhil ta ani lali suan directin tirko pola kha adu zong ti turin arhil ngal thei ma se ai o khovela hun a Kohhran te zinga hantel phot sela Kohhranin titura tia piang titurin aril rukha buat sei khalali suan adu chu ani chu chuan angen tir lali suan a Kohhran hi ai watan hian aring zo adot le chuan Kohhran a chuan tel latul na chan nge ni ti hi ani atop na bera hi kan soyang he thui pawimawh mai tirko pola chuan FEC Kohhran tenena lekha athon lai khan Kohhran nomzia seifia chiang khop maya FEC bungli changso pathuma chuan Krista Taksa Kohhran siam thaturin thenkhat chu tirko evangelist tante thenkhat chu zolne tante thenkhat chu chenchilh tu missionary tante thenkhat chu Kohhran chom tu le zirtir tu Kohhran roi tu tante apea ti in asoyani Kohhran chu Krista Taksa ni ti khalo chin chia phot tulat pola tongkam kha bunga changsom ni pathum efesia ve khia nei kan mu Krista chu ama nge taksa chandam tu nia Kohhran lu aniang bok hian pasal chu nu pui lu ani sia ti in helaya hian thilpoi mo pani kan muta pakhat chu Krista Taksa pakhat chu Kohhran lu
Krista Taksa chu Kohhran ke ni ring tu lalpa minga wangai pol ho le intel khom thin te hi kan ni a chu Kohhran chuan luan ne ya lali suwa ani lule taksa rang nun na nei om ngai lo lule taksa chu in zom tu rani a chu wangin Kohhran ka tel la tul na chan chu nun na ka nei na turin Kohhran Krista Taksa a ka telanga ti chuan Kohhran Lu Krista nen ka in zomang ti hian a seile ani ke ni tam tak ni maila Krista chuan taksa pum khat kan dia amal malinin pengton theu kan dia ti Korinthon kat bungso pani changsom ni pasarit hian a seile a nang ni ho hi Krista Taksa chin ni a apeng te in ni theu bok ti in Korinthon kat bungso pani changsom pani hian a seile a taksa hi pum khat ani a peng tam tak ani a taksa peng te zong chu tam ma se taksa pum khat ani si a Krista chu tiang bok chu ni ati voina hian tlema sang deu te toy deu te ngô deu te hang deu te kan pia nei nang lo kan ni phungai nang lo Nimahsela taksa peng theu kan ni a Krista chuan pum khat kan ni chu wangin Krista chan vo kan nei a Krista a thiam ka chan theih na tur chuan ami te in pol ho zinga hian katel ve anga ya Kohhran hi kabel angai nei ti hi voina hian kan hriat a pawimawh mani Kohhran chu taksa Krista taksa ania chu nang ma le keima hi kan ni a ti chuan chu Kohhran taksa Krista taksa chuan lui na hoi na lama hoi angai thina lali suwa chu kan luan ya wangin lali suan da kula lo ten rowati a tu na panginan seng turin a minani ati a helaya eng raw ma boy puya Thlarau bau Thianghlim thak khopa hlim na le a helam ringot kan tui pui te po hi ahun to lo lalpa tan kan in sor chua lalpa tan ke kan pe na lalpa tan ram zawh na tura ke kan pen hi atul ta a lu lali suwa na hoi na lam kan hoya lali suwa ngai pawimawh kan ngai pawimawh hi Kohhran ti turani enga mo te a hian kan buai man to lo Pathian ram tul na hi ana salutuk to ani ti hi voina kan hriat thar a pawimawh tu te nge Pathian ram ti zawh thin Kohhran ho te kan rama hian pol chuak kan ti te mi rang an tam khop mai an mani thu thungan boy puya an tu le fa ten ngai tu to lova an mani phurin an phura achangin chol ni ani khoma changin sabadan sera in khom mu malom lawin an duan choi moi le top zela tiang khan Pathian ram zawh na tur boy pui lovin an mani hlim na tur chau an boy pui thin apoi tiang hi chuan Thlarau saltang tam tak kan muan chungin an liam zo don voina hian tunge Pathian ram ti zawh thin Kohhran ho te Kohhran chu Pathian ram lang the mi ta mu the len khang anga nia wangin a chunga mi chitin kan lenga lo du tui ve to su mi Thianghlim lor lali suwa na ni bulem le butak lo chau za ro se ti a mi sual le mi thalo te le mi ti mo te ngai thei na nei lo do thei na nei lo te hi Pathian Thlarau ra nei lo te an ni chu wangin lo du tui to su heng ho tan hian ani Kohhran adin ni ti hi voina kan hriat a pawimawh Kohhran a leng lo khop Thlarau lo chang su lali suwa Thlarau chuan zerang te mi rang te tong rang nam rang te aram chunga in ngei tir min tuma aram chunga min khung kho ma tum zo kani Kohhran a leng lo khopa rawi changani chuan apoi don lo tu tin Kohhran ni pola ni lova organization association ani lo ti te po kan hriat angai Krista Taksa Thlarau Thianghlimin a fok khom lalpa minga in pol ho kan nia wangin Kohhran hi kan za turani kan ei zon na chuan officer kan ei ni mai the staff tam tak kan ei ni mai the zirtir tu ni in zir lai te skula agathunun phone ni mai the politician kan ya pon lama ka politics fila chuan don le thu tak po ka lo chop pol ani mai the Kohhran chu Krista Taksa Kohhran Thianghlim Kohhran pakhat rin namun khat Thlarau pakhat baptisma pakhat pe kan ni a nundan lifestyle khanani pon lama kan nundan kan laklu hi a thiang lovani Kohhran ya bol lo ani chuan a chunga ten pon lam tong kam bol lo te pon lam je thalo kan laklu wang ania
chu wang voi na hian Kohhran chu Thianghlim ania wangin pon lama kan nung chang kan lak lu a thiang lova Kohhran nung chang Kohhran tongkam khongai na chia al tongkam tha kan man ram te po a pawimawh ani marka santihian soya Isu Krista achova Thlarau Thianghlim malo chuk thunga Kohhran nakal chuaka masonin malampanin akal ta zelani ati voina hian Bible Kohhranin din chan aneya pathian ramalo zawh zel nana rong bol zel hi ani ramtin nakala namtin ami zirtira siam hi Kohhran din chan ani lali siwa chova Thlarau Thianghlim malo chuka Kohhran te opta chuwang chuan Kohhran chu malampanin pathian ram zawh nan akal ta zelani ti hi voina hria ila Kohhran din chan kalpel lo turin Kohhran din chan tuipui lo khopin rau lo tumila rau lam ringot poi pui hi Thlarau na zong chan na naran ya wangin Kohhran din chan kalsan lovin kan ti tur fimkur takle uluk takin huaisen takin Kohhran ten iti zelam ulal panathukan zatan balsom ro se amen.